Lunglei District khaw pakhata hmeichhe naupang zirlai dang ten kut an thlakna leh zirtirtuin a uniform phelh sak nia sawi chungchangah zirtirtu chu insawifiah turin Lunglei District SDO chuan a ko a. He thubuai hian Child Welfare Committee te beng thleng tawhin chhui chianna kalpui mek a ni. Kut tuartu naupang nuin social media-a a thu post a a lan danin a fanu hi school naupangin kut a lo thlak thin a. Thil thleng chungchangah hian MZP Headquarters Lunglei chuan thuchhuan siam a. An tarlan danin ni 22, ni 23 leh ni 25 a zirlai hmeichhe naupang chunga kut thlakna thleng chu pawi kan tiin thuneitute a rang lama baw zui vat turin kan ngen a. Zirlai naupang kut thlak a nih piah lamah zirtirtu Pi Lalbiakengi, SSA teacher-in zirlai thlavang hauh lo a, classroom chhunga uniform hak lai zawng zawng phelh sak a, a zirlai puite mit hmuha diriam leh hmusit taka a hrem hi MZP Headquarters Lunglei chuan pawi a tiin a lainat tak zet a. Zirlai naupang chunga thil thleng hi hriat thiam har a tiin a dem tak zet a ni, an ti. He harsatna thlen avanga zirlai naupang damdawiina enkawl ngai hial khawpa hliam tuar hi MZP chuan pawi a ti hle a. He thu hi MZP Headquarters Lungleiin a hriat veleh zirlai naupang nu chu damdawiinah kal chilhin thil thlen dan a zawt chiang nghal a. Zirlaite chunga lainatna leh khawngaihna engmah lantir lova zirlai school uniform hlih saka haw tirtu zirtirtu hian human rights nasa taka a bawhchhiat avangin zirtir hna hi chhunzawm zel tlakah MZP chuan a ngai lo a. Hremna mai piah lamah dan anga a hna atanga chawlhtir ngei turin MZP chuan thuneitute phut a ni, an ti a. MZP Headquarters Lunglei leh MZP General Headquarters chuan zirlai naupang hliam tuar hi cheng sang thumin an kan nghal tih an thuchhuah chuan an tarlang tel bawk. A kut thlakna avangin a luak phah a, doctor an rawnin an inenkawl zui. A tukah pawh kut a lo thlak leh bawk a. A nu thinrim hian kut thlaktu naupang chu school ah hian a han hau a. An zirtirtu chuan hei hi lo huatpuiin kan school dan i bawh chhia a lo ti a. A nu hian school a kal tawh lovang tiin hmeichhe naupang chu hruai haw a tum a. Kut thlakna tuartu naupang school uniform chu zirtirtuin a hlihsakin kawr ha lovin a haw tir ta niin a sawi a ni. Social media-ah he thil thleng chungchang hi a darh hnuah Lunglei District CWC chuan an chhui zui mek a. Thil awm dan an hmuh atangin a kal zel dan tur chu a hriat thei dawn a. Chutih rualin zirtirtu hian tihsual a nei em tih chu Education Department lamin ngaihvenin zirtirtu hi insawifiah tura koh a ni bawk a. Thawhtan ni hian a insawifiah beisei a ni. Chutih rualin kut an thlak hmeichhe naupang hian medical treatment a dawng a, a la mamawh chhunzawm rih dawn niin thudawnna chuan a sawi a. He thu buatsaih thleng hian naupang hian a taksa complain a la nei. Hemi chungchang social media a rawn dar atanga thlirin he thil thlengah hian hmeichhe naupang zahawmna chu tihbawrhban sak niin a lang a. School-ah hian hmeichhe zirlai naupang hian kut thlak a tuar a. Chuvangin naupang humhalhna dan JJX 2015 atangin he naupang hi venhim leh puih ngai a ni a. Naupang puih ngai lo pui theitu tur zingah chuan an zirtirtu chu a chhiar tel thei awm e. Naupang dikna chanvo humhal leh ven kawngah hian zirtirtute chuan mawhphurhna lian tak kan nei a. Hmun tam takah chuan CWC te hian zirtirtute chu an thawhpui nghe nghe a. Chuti karah chuan a haw tur a uniform a phelh sak a. Thawmhnaw ha lova a haw tir chungchangah hian hmeichhe naupang zahawmna chu tihbawrhbanna a awm ta niin a lang a. Thawmhnaw hi kan zahawmna hliahkhuna atana kan hman pakhat a ni. India danpui Article 21 na in chanvo min pek chu mi zawng zawng hi zahawm taka nun a ni a. Hei hian naupang atanga tar te thlengin a huam a. Hei bakah hian IPC Section 354 na chuan hmeichhiate zahawmna tharum leh tihluihna hmang emaw, tharum thoa vauna hmanga tihbawrhban chu dan bawhchhiatna a nih thu a sawi bawk a. India danpuiin a khua leh tuite fundamental rights a pek bawhchhiatna a awm em tih te, IPC Section 354 na a hmeichhe zahawmna tihbawrhbanna a awm em tih te chu chhui chianna atangin hriat theih a ni ang. Tun hnaiah naupang laka hleilenna thleng sawi tur a awm ta nual mai a. Tihduhdah leh ngaisak an tawrh loh hi an dikna chanvo niin danin chumi lakah chuan a hum tlat bawk. JJX Section 75 na naupang laka nun rawna chhuah chungchang sawifiahna kan hmu a. A enkawltu naupang chu rilru leh taksa lama harsatna thlen thei khawpa diriam te, hlamchhiah te, an laka hleilenna lantir te, ngaihtha lui emaw, chutiang thil te chu a thlen tir emaw chuan kum thum thleng tan tir emaw, a pahnih emaw a hremna pek kawh thei a ni, a ti a. Lunglei District-a thil thlengah hian zirtirtu hian rilru lama harsatna thlen turin naupang lakah hian hleilenna a lantir em tih pawh an chhuina atangin a hriat thei dawn a. Hei hi JJ Ek bikah chuan thubuai an siam theihna lai ber tur pakhat niin a lang bawk a ni. CWC bank a thleng tawh a, thil tisualtu hremna erawh chu a la chiang thei lo thung tihna a ni. Kan tarlan tak ang khan he thil thlengah hian pawikhawihna a awm em tih chhui chian a. A awm a nih chuan chu pawikhawihna chu eng danah ber nge a thlen a, thubuai zia luh tur tih chu chhui chian phawt a ngaih thin vang a ni a. Thubuai awrh an awm a nih pawhin thiam loh chantir an nih hma chu pawikhawihtu a puh an la ni chauh dawn a. India dan ki kawi leh khir khiap tak mai kalphung ve reng a ni e. Naupang hi hursualna lakah POCSO dan hmanga humhalh an ni a. He dan bawhchhiatna hi Mizoramah ngei pawh a thleng nasain pawikhawihtu na taka an hrem sawi tur an tam tawh hle a. Hursualna lam rawngkai chauh ni lovah chuan JJ Ek hmanga ven him an ni a. Dan kala che naupangte pawh hemi hmang tho hian kaihhruai leh thunun thin an ni. POCSO Ek-a thubuai a tam viau lai hian JJ Ek-a naupangte humhalhna leh ven himna kaihhnuaiah pawh thubuai hi a awm ta fo mai a. A hmaa thubuai la awm ngai lem lo te pawh kan hre ve ta. Tun thil thleng hi JJ Ek hmangin thubuai zia luh a ni dawn em tih chu tun dinhmunah hriat a la ni hauh lo. Chuti rualin JJ Ek hian naupangte chu nunrawnna laka humhim bakah kut dawh tir te, ruihhlo kaihhnawih a hman tangkai leh hnathawh luih tir te, kutthlaka hremna, corporal punishment lakah te leh a dangah te an him theih nan a veng a. Ruihhlo kaihhnawihah hian he dan bawhchhiatna hi a tam zual niin thubuai lut atangin a hriat thei bawk a. Mizorama ruihhlo luhka ber pakhat Champhai District atangin i thlir teh ang. JJX hnuaiah kumina Champhai District-a thubuai zia luh zinga a tam ber chu ruihhlo tawlhna-a kum tling lo inhnamhnawih tirna thubuai a ni a. Kumin March thla kha a ni ta awm e. Zokhawthar atangin mi pakhatin ruihhlo a rawn phur a. Duty an awm em tih thlithlai turin kum tling lo chu lirthei dangin a kal hmasak tir a. Kum tling lo te hian duty chu an va hmu ta ngei a. Va hrilh leh turin phone signal awm si lo a. An kir leh tur chu ringhlelin Excise lamin an lo man ta a ni. Hei bakah hian an chhungkhat kum tling lo ruihhlo tawlhna in hnamhnawih tir te, sum leh pai hlawh tura an chhawr te an awm bawk a. Tunlaia chanchin thar luah tam ber te zinga mi ruihhlova sumdawhna kawng chu kum tling lo te hian an zawh tan mek niin a lang a ni. Le, kan video la thui lem lo bawk a, ruihhlo tawlh chungchang hi a tawpna atan sawi leh lawk ang. Mizoram Police social media account kan en chuan ruihhlo kaihhnawihah hian Thla hnih khat hma zawng kha chu Champhai Police te ruihhlo man a tam ber a. Tun hnaiah erawh chuan ruihhlo tam tham an manna chu District dangah a ni ta thung. Inhnamhnawih te erawh chu Champhai District a mite an ni lo vek chuan Myanmar lam mite an ni tlangpui a. Ruihhlo chu Myanmar tanga lutin Champhai District atangin an thiar chhuak a. District dangah an lo man ta nghauh nghauh niin a lang a ni. Champhai Police ten a lian tham an man tlem tak chhan hi kan sawi fo tawh thin. Kawng ruk chu ruihhlo tawlhtute hian an hmang tangkai mek niin a lang. Champhai khawpui luh leh chhuana kawngpui pangaiah Police te hian check gate an siam a. Ruihhlo an man vang lai khan check gate pal tlang tur lirthei ah hian an man nasa hle nghe nghe a. Mahse kawng ruk check gate hel theihna hi a lo berah pakua aia tam a awm a. Mahni lawka Khawzawl Police ten ruihhlo tam tham tak mai an man pawh kha Champhai Police check gate hel hian kawng rukah an kal tir tih hriat a ni. Kawng ruk kan tih te hi feh kawng atana an laih ni an chhal a ni a. A tam zawk chu kuhva kal vang laia an laih te a ni hlawm. Ruihhlo bakah hian police te chuan tun hnaiah kuhva an man thei viau bawk. Khawthlang lama an man te bakah hian Khawzawl leh Saitual police te pawhin tun hnaiah an man bawk a. A phurtute chu Champhai District lam mite an ni tlangpui tih Police report atangin a hmuh theih a. Khawzawl leh Saituala an man bik te phei hi chu an kalkawng tur ngaihtuahin Champhai District atanga chhuak a ni a rinawm hle a. Feh kawng an tih te hi feh te aia hmang tangkai zawk an awm ta chu a ni ta phawt mai. Ruihhlo tawlhna kawng atan an hmang tangkai nia a lan takah phei chuan a rawn luhna, a chhuahna leh a kalkawnga duty te an pawimawh dan chu a inang ta vek niin a lang bawk a ni. Mizorama ruihhlo tawlhna hi Myanmar tanga intan a ni a, hemi chungchangah hian Myanmar khua leh pawl hrang hrang te Pdf te chuan an ngaihmawh thu te an chhuah ta fo mai a. Nimin mai pawh khan Letpanchhawng Youth Association chuan an khawmi te in hnam hnawih lo tur te, July thla a Zokhawthar Police te man erawh an khawmi leh sa a nih loh thu te sawiin thuchhuah an siam nghe nghe a. Mihring nunna tam tak tihchhiat theihna sumdawnna ah hian kum tling lo te pawh in hnam hnawih tirin an awm ta mek a ni.